Tunchum video at chuan American comedy film Opposite Day ti hi thlira ngai thla khona lo nei leng u miang zong phan chang zet to Rodriguez chu research le development company nu le pa le an fa te ta na chorna om thei tur device le khol tun lai tak tak siam chhuwa na tho chin na Cadildine Corporation a chuan lo thlengin chu hmuna an doctor thiam chungchuang tak mai Dr. Godfrey Larabe le assistant Dimitri te chuan lo lomin an khol siam chhuwa thar demystifier chu he zong pui chang to taka en chin hi an tumani he khol changkang tak mai hi nu le pa ten an fa chong la thiam lo te ho tong olsam taka an sha thiam thena turata na siam ni in ahman tlak don rengem ti chanan zong en chin phot hitum an nebo Rodriguez chu achunga lutir ni in zong no te ne na thlun zom ni in Rodriguez chuan zong no te trong te chu thiama aron ria chwa vek thei an be se viau lain hun tiam chung khunga an han lak chwa che ro chuan Rodriguez chu zong no te ya aron chang dai maya ache zia le khosak phunga chuan zong no te chia chia aron ni ta zok dai maile an hisab le an khol thil ti in tu ha talawlu tu ka wang chuan asiam tu pa ber Dr. Godfrey phei chu beidong lu tukin a au chiam chiam ringot sin dot le chuan playground na naupang ho in fiam lai lo langin chung ho zinga chuan Samuel Benson le afarnu Carla Benson baka su le Jasper te u nau potel ve in Samuel Benson chuan a chian pa Jasper kyanga chuan anu le pa ten an shet hiam lo thei lu tuk le hote apo an hau chiam zel chu a sha thiam lo chin thu asoya a u nau nu Carla chuan an hau chin chan chu a thiam lo liao liao ani thu soin anu te thlawang chu alo hau ve chuti line Sam ero chuan anu le pa te chu in ti thu tak zalen le nuam ti taka nun a man ve na tur dala dan sang sang siam tu anni tho soi le in Carla bok chuan iduang te chuan nun mangila kan buai no yang chu alo ti chuan Sam chuan fair lo ati thu soi le in nu le pa din huna chuan ding ve chinila o an du du ti tir turin ka ti zalen wiawang alo ti wangwang chumi nu chuan anni ho chu mi panau pangdang Charles Larabe ti mingpu chuan ron zom ve le in ani hi khol dang lam tak demystifier siam chuak tu pa Dr. Godfrey fapa kha ani boka achian te thu soi chu ron zom ve in kapa po hi fel viau na a ma se min in fiam pui man ve deuh chin se chuan ka ti ve ti in alo tui ni ve a chuti lai vel chuan nau pang dang te chu anu le pa te an chung te ho chuan ron lam zui sang sang in Charles chuan lungnur takin alo thlir renga mi zong zong in lam tu an nei lai le lam tu nei ve lova chu huna darkar khat chuang zet a om nu chuan man mo taka ron kalin apa chu aron lang ve lol lotum ve deuh ma se a eidu zong tak apan aron ken sak chuan naw pang na na chu lom takin anui vele mai boka Sam le Carla te po in chu lo thleng don to in anin kota an pi le pu Jake le Martha te lawin cheu deuh zai an hu chuan an picnic don ani ti sha in an phur u naw nge mai Sam pa Robert chuan afapa chu han kwa mai tuma ma se Sam chuan du lovin kalian ve to a ti khan mi mu line min ti chung chung zel to su ti in alo shil air Sam le Carla baka an pi le pu te chu cabin fal nuam tak lampan tuma an in tiari ve lai chuan nu ber Dennis chuan nathil man mo thlak a oma wanga akal ve theilo tur thu apasal chu ashila Robert la in chutiang ani te chuan ko ompui mayang che alo ti sam et si chu chuan nau pang pahni te po chu ati nual de roi roya an phur to fashion lo ma se an pu chuan nuam ti taka hun ahman pui don thu shilin alo fui phur ve sau sau thung lelama Dr. Godfrey po in afapa charge chu a office lama lo shwain Sam le Carla te po an pi le pu te nen chuan picnic tura chhuakin an kal konga chuan Sam chuan ke chu ni ila na wang mai main
chung ko chua ho na tur ang hi chu ka cancel ve lawang mole atile nang to kadal dain lama po Dr. Godfrey chuan assistant Dimitri Fapa Alexia le Fapa chaste chu in mesha tirna nein an boss Dr. Gon Gometri chu ahmuzuya an boss chuan an khol thar siam chua chu mu hlan angak lel to fu bok an khol siam chuan a na tho tur ang a tho thei tak si lo wanga entir ngam lovin kholem tak chu an mu tir taringota chuta an boss thinrim chuan khol chumin entir don nge ka ban don cheu ati tak khu wang chuan an mu lo thei ta lo picnic tura chuak Martha chuan atu te mut na bul tukvera tang chuan arsi thlok mu in atu te chu an du thu sam turin atia an pi le pu te kalyam nu chuan sem chuan PS5 adu thu soya ma se adon der si lo wang chuan naupang te hian khovel op ve to thungila ti in du thu sam le kadal dain lama po Dr. Godfrey chuan afapa chu an boss bola thil omzia a soifia chian theinan an khol en chin nana man adu thu shilin afapa chuan a hlaw de rowa ma se apa chuan thilrin tlak le him lo ni sela chu en chin nan ka mangdu mi alawang che tia a thlem nu chuan arem ti veta ma se in ngai to lungpom le in adu le talo thinrim takina pa chu mani fapa te experimentan mai maya man tuma pu in khol chu awaswa samta chia maile chu vele khol chuan khuwar na satak pe chuakin in chung le van lama te chuan khuwar chu aphu chuak ta chum maya kadal dain headquarter chau ni lo chu khopum chu khuwar zamvel chuan adap chuak ta hial maile khuare nu chuan chas le Alexia te chu puitling taka in besom halin puitling hola chu an che noi zui ta viau maya no pang engma la she thiam lo ang main antal ta huat hlom mai ni chas mang ang chuan apa computer chu wa check-in engthil nge thleng ti en atuma chuta demystifier call chiang lo wanga khuwar zamvel chuan an huam chung mel nga zet atuam kha vek to thule chu mi huam chunga omte a nu le pa zong te chu taksa chan kin vek to chungin an fa te mi zia ang pu in an no pang chale vek ti le nau pang te chuan nau pang taksa puma se an nu le pa te ril ru ang pu vele thungin an ril rungai to na zong te chu alo puitling vek to ti te chu a she thei ta ni atuk lama po chu khuzam velin atuam ve phak lo na hmuna changa ron tlan chuak mek karla le semba ka an pi le pu te chu in lampanin motora lo tlan mekin kho chung an lu rual chuan engkim mai chu alo buai nuai tian huveta nau pang ho zong chu puitling ang maya lo kho safai vekin puitling na zong te chu an lo thok fai ta vek maya a chen te chu ukil te ni in a chenin motor te an lo khala mayor te ni in a chenin only fence account te lo ranin na engkim mai ba ka puitling ti om tak vek te chu nau pang hoin an lo chalai fai ta vek mai ni sam la chuan ka du thu sama thleng dik ta e ti in alom zama a tlan chuakin an hoi kwal vela a hlim ngang mai Martha le Jack te la chu nau pang police inti pating tak mai chuan tinge kumtling lawin car te in lo khal chua ti in an lo man mak mai boka Carla le Sam te chuan police station lama wa zuin chu ta chuan an classmate Jasper chu wa mu in ani po hian apa ai na alo kal ve nge bokani Martha le Jack te chu judge ma ashwai ni in chuta judge la chuan kumtling lawa motor an khalawang le police officer chu chang manga thlem lung oi an tumawang te chuan kumsom ni panga chung tan in atang turin an chung thu ala rel mak zui chu wang chuan sem te unaw po chu an chian pa ma se police officer puitling tak lo ni ta dai Jasper chuan an ina wada in chunga an va pen lu nak chuan an in chung zong chu nok na me lawa lo nokin alo boy chuar nuai ti mu in tu ti nge nyang o tia an hoi kwal vel lai chuan an nu le pa Robert le Denise te chu 1000 phena changa rondak chuak hewin
naupang mi zia ang chia mai chuan khosadun zuin an fa te chu an nu le pa te a ngai bukin chu sem chuan rem changa man tumin in chung an lo ti nok zong te chu ti fel vek turin ala ti ke zui Carla chuan chu tianga an nu le pa te chunga che chu chalo ati hle na a ma se sem ero chuan phuba ka lave ni hi ti in a hlim tul chu mi nu chuan an u nau chuan an nu le pa an fa te emo in ti zok tlat te bol na chu thokin an ha te chu an no tira khuma an mutir zui le bok ma se sem ero chuan nuam ati reilo chiang kher mai a chan chu atuk jing lama chuan an mut ala chwa em lain anu le pa te chuan ron kai thawin an khuma chuan an ron tum chil nge to maya du sate ma se an mului thei to thak lo tuk chuan siam sak tura an ti nu chuan siam sakin 18rin chuti lai mekin school lama achian nu su churon lang hlolin su nu le Carla nu te chu office mun khata thok chien ani awangin anu omdan chia om to su chuan achian nu Carla chu office kalturin aron so mani kan tlai to lutuk presentation poimo tak pe ki ngai kha ti in athuam no hak tur te chu athlan sak zunga an kaldon chuan Martha chuan chu thil theng mak tak chu ti top dan ngai to awat an ngai thule an pi le pu te po jela shiom ti taka an om pha thu a unau pa sem chu ashil vengyal buka ma se atak taka ero an pi le pu te chu jela chuan an hlimin nuam an ti hai viau ti chuan sem po in engtin tinemoni kar chu khalve in anu le pa te chu school kal turin atha fel ve thei sham kadul dain lama po apa thiam na le fin na ang pumek just chuan apa project khoi mek chu lo khoi chun zom ve in apa Godfrey la chuan alo zar buai ve sek mai boka chumi nu chuan buai le in dai lo chungin school lama chuan awathla ve ta office lama la abos Reynolds chuan Carla chu lotion fakna advertisement copy chu pe in presentation atan copy som ni lo siam turin ati a apiana nulama Carla chuan Xerox call chu ala khoi ngai ei lo wangin angai na ashelo viau bok amali ama te chu in Xerox nokin a ingle paper te chu azo ta chak maya chuta a Xerox tura berla chu ala ti thler zui suin man mo taka ron kal tura ashil nu chuan a maile ban vel a Xerox noi na chu keng phei ve wa in an client te chuan Carla in cheina chu nal anti thu alo fakin presentation chu chan ngal turin anti a chuta Carla chuan aban Xerox copy chu semden denin mak anti hlom hle a chen chuan mong emotian lo ti vel Carla chuan chu thil chu naute mong ani thule an lo shon chuan naute mong ang maya nem nel thepin vun asiam theidon ani ti in dot soipum nat nei ai lovin azita per maya athu soi chuan an client te po chu ane ta phian mai lelama puitling ril ru tak pu ve ta heklo sam ero chuan puitling nun chu aning chan ta hle a arwal puite zinga chuan tuma infiam pui tur a muto der box silo puitling nun chu arin anga nuam alo ni hau lawani ti chu shechhuak warin khovel chu angai angin le to mai se ati hle bok thingpui dora akalna chuan divia cha san thualo soi mek lai chmu in cha chuan an khopui mai nilo khopui dang London New York Paris le New Delhi vel thleng po in chu khuzam puitling zong naupanga siam thei tu le naupang zong ti puitling thei vek tu chu ninja te manga semdar tuma ahmalak na te chu asoi vela sem chuan apa fin na le athiam na engkim chom vek cha sathil tum chu shechiang hle in naupangin khovel an o pe thei nana mala ani ti chu shethiamin engtine monitaka dan chu atum ve hle cha san apa school kal alam nu chuan sem chuan zui ru zelin kadildain headquarter lama chuan anu le pa shwain karin atlan ve ta zela gate puya chuan tourist kan ni ti in alu tlang thei hlau mai boka anu le pa te chu naw pang oma puitling lo omvel hwat hau bula chuan da in company tour nei turang chuan kalve in
hun rem chang a mu ve le kal changin Jazz zon na chu athok chanta ni chuta an na thona mun pui chu vapo thein khovel mun sang sanga demystifier khozam ka chwa tuma anlo boy pui ve lai mek chu va mu in chuta CCTV chang chuan a chetla lai vel chulo mu in ama man tum chuan an phek zon ta huai mai le mase engtin ti demoni anule pate chu shwai chhuakin chu mun chu a chwa san thei sham ina a hon nu chuan sem chuan a u naw nu Carla chu Jazz thil tum le ram manna chalo takte chu shilve in naw pang mai ni si puitling ang maya khosa si chu anu le pate om tura roi zuin police station lama kalin Jasper chu va mole bokin Jazz thil tum te chu asia thiam thei tur zong le pom om takin an vashil ta boka lelama Jazz la chuan Sam le Carla nu le pate chu an inatanga ru chhuakin alo kidnap vele boka Sam le Carla tepo police officer Jasper Howin kadil dain headquarter lampanatlan chhuakin ahmun an bathlen chuan an unaw chuan an lo man zok ta dai mai Jasper le Jazz chu aruka lo in thurwalin an lo tangdun reng zok tinani in an ni po chu ti danglam an ni ve don thu soin khol chunga chuan ti luina da in Alexia chu demystification process ti tura shilni in mase puitlinga an chantir ma chuan apa Robert chuan kongkaron hon sakin an zalen thei sham guard ho chuan ron bor loi ma se an unaw chuan changdunin Dr. Godfrey boxing glove mang chuan an lo swal let zela Jazz thinrim chuan din ja te chu a bek tir le a mase an ni po in an unaw chuan an ne thei talo Jazz chuan Sam chu apa remote danglam tak siam manga tikhong zuin Sam chu a che thei talo Carla po demystifier control panel lama lu thein Dr. Godfrey puina mangin khol chu atop tir thei shama chumi nu chuan a unaw pa khong reng chu vati top sakle in Jazz ti khong le atum lai chuan an thiam anga thu soin Jazz kianga chuan kanu le pa te hian kan tan thil tam tak min ti sakchina an thei top chua min en kolin ei tur min pe a zana min mu thil tira thil chale chalo thlia sang turin min puya kong dik kan zo theinan thu chatin reng min shil china kandam lova min en kola bor soma kan omin min boi soma kandam chung hun hi puitling angin kan mangdon nau pan chung chu arei lo chu wangin puitling ni chaka lo man mo vak hi achang kaina omlo sin antia Jazz po chuan an thu soi chu dikti in engkim chu ama anga omtir le in asiam chale ta hlau mai Robert le Denise te po in puitling ril rungai toana ang lo pule to in nuaman ti tlangin an hlim tlang hle Dr. Godfrey po in afapa Jazz ne na chuan angai saktok lo na ngai dam dilin ada poimo berzel to tur thu atiam ve bok movie to pa chuan Sam te chungkwa chu an chungkwa in family trip nei tura jin chhuakin an pi le pu te ero jela chuan an latang dun reng thung ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video to thlenga min lo thler sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule